Hello! 2025 Mizo Idol hei a round a sang zel a ngaihnawm chho hmuhnawm chho viau dawnin ka hria. Round tir lam ka ngaihven lawk hman lova thil dangah ka tul avangin top 15 tih sial a ni tawh chuvang chuan Mizo Idol lam tun tum chu kan hawi dawn a ni. I ngaihven loh pawh tum ila ngaihven lo har ka ti a ni. Hei live show hrang hrang a awm thin a. A bik takin a lian zual an sawi ta le, Youth Icon te a ni ta a, Mizo Idol te leh zai intihsiahna hrang hrang te pawh a awm thei ang a. Thenkhat hian kan sawi sel deuh thin a, eh lehkha zir ang u, zaithiam kan ngah tawk tawh, kan into del tawh han tih te. Ka sawi tum zawk chu chutianga sawi sel thin pawh chuanin round a sang zel a, kan en ve lo theih lo ka ti a ni, kan ngaihven leh lo thei lo. A chhan chu social media an al hneh miau a. Social media kan lo khawih nasa ve bawk sia chuvang chuan hmuh loh pawh tum ila hmuh loh theih loh ka ti a ni. Hei tunlai ngat phei chu youtubers te kan awm a, tin facebooker aw monetization a on theih tawh tih kan hriat atang phei chuanin content tur duhin ring kan fan uak uak a chuvang chuanin ih post tur duh hlir maw content tur duh hlir zawng kan nih vek avang hianin first round atang pawh khan an lar tawh kha ka hriat tunge kha Sylvia te pawh kha a lar em a. Tun tuma kan react tur hi Remlal Vuani a nia, Remlal Vuani pawh hi Youth Icon lai atanga mi hriat hlawh tawh kha a ni. Aw, live in ken hman lo a zanin pawh hi min rawn thawn a request te awm avangin kan react ang Remlal Vuani. Aw, kan lut ang. Aw, Vuani, Vuani tih hian tinge an ko che? Jau chu lo nui ni maw? Vuani, Remi te. Vuani tih kha chu i duh vak lo mi. Chang thiam ve tlat. A intihsian a chho riau a, hei a inhmeh chho riau tho a tira. A tak tak a, eng hla nge i rawn sak dawn le? Hmangaih Lodi. I enga ti nge mawni i hming hi ka beng hi rawn thleng hnem em em mai a tu tu te emaw ka atang hian i Beisei hi lo ti sang ve ngawt ila, min beisei thlawn tir lo ang chu maw han zai la, mahse ka beisei nai tih thlawn erawh chuan ka hau na zek mai thei che nia. Tak taka mawi deuhin han zai teh le. Come on. I sak hmel mawi thlir nin awm lo I bahsam leng chhawl a nguai hniang le I nui hmel mawi I phei cheh mawi hluan lairil an a chang hmangaih lo ding. A va mawi em. A ruk te hian aw ka vei reng thin che mahse i rem lo biahthu ti hlan che. Ka thinlai kham tu zaleng zawng zinga ngil reng i har nge i sak hmel mawi thlir nin awm lo i bah sam leng chhawl a nguai hniang le I nui hmel ngawi, i phei cheh mawi hluang, lairil an a chang, hmangaih lo di. Khai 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 engkim puitling tawh ka ti mature lutuk aw tlawk mawi bawk si aw nghet tha bawk si a va han zai mawi em em hmangaih lo di tih hi demand channel hun lai Emawni le rawn lar chiam tawh kha a nalh ka ti a, amaherawh chu original ang lo khan a beat te khan rawn siam ta tin ih a style pawh a rawn thlak a, ngaihthlak a a nuam ve ve ka ti, a khawi zawk nge mawi zawk tha zawk erawh ka sawi thei chiah lo, amaherawh chu Ronald Vuani zanin chu a zai tha dawn in ka hria, Sanghina kan kal ang. Hmel hmuh va nuam ve. Chan loh tura duan ni mah la e, ka vei reng che aw tleitir hmel tha par mawi tin reng pawn an iang zo lo che tha chung chuang i I sak hmel mawi thlir in awm lo I bahsam le chaw la nguai hniang le I nui hmel mawi I phei cheh mawi hluan Lairil an na chang hmangaih A van zai tha ve le. A hmel hmu nuam bawk si, a chevel hmu nuam bawk si, a in bel a a in cheina, a in thuamna simple nalh bawk si, a musician ten an zir bawk si, zanin chu zai tha ka ti thlawt mai Remlalvuani. Amaherawh chu ni hi chet sual khut hi chinga round a sang zel anga enge an dawn ka hre lo le. A zai mawi tak zetin ka hriat. Judge te comment ngaithla lawk teh ang. Aw kha a mawi lutuk a, hmangaih Remi han tih mai a chak awm lo le. Rem, Remi aw han ti. I aw hi maw a rik rual rual mi Chhungril a va fan thei hi nei hian ka hria maw? Ka lawm e. Chuanin inthluk veng veng a, ngil deuh a i thluk lai ten inti kawi ngai a han ti tiang. Lung a kuai ngawih ngawih a, chuan i thu lam i thu lam pawh a mawi a, chuan a sangah hian i aw hi a tliang nalh a kal veng veng mai a kha khan hei min ti thlawk veng veng a hmasa khan top 100 ah khan kha ka sawi khaw maw thlawhna ah khan kan thlawh chuan kan tlakpui veng veng thei a tih kha kan sawi a i tlakpui palh tep a mahse tunah chuan min thlawhpui ta veng veng a nih kha i zai tha lutuk e. Ka lawm lutuk. Nuam awm ve. Mizo Idol a Ka thil zawn pakhat zaninah ka hmuin ka hria, chu chu ngaihnawm ni tura rawn zai ngam. Pakhatna ni nih tum ni lo leh bon tum ni lova ngaihnawm nih tuma rawn zai ngam hmasa ber zinga mi i ni, hmasa ber i ni ka ti dawn lo a. A chhan chu rimawiah hian a tawp a tawpah chuan aw san te a ropui a, i aw hniam nei te a ropui e, i thluk rei thei, zai tlawk thei ni te a ropui. A tawp a tawpah chuan mi ina kan ngaihthlak duh chu ngaihnawm a ni. Rimawiah chuan rules pakhat chiah awm a ngaihnawm tur a ni. A bak zawng rules a awm lo. A ngaihnawm tur a ni tih hi kei chu ka ngaihdan a ni. Ka inrawlh lawk teng. Real Mulhawni zai kha ka sawi theih nghin a, ching khan a zai kha a tang lo ka ti. Hei a rawh aw ka sawi sual, a tang lo pawh ka ti lo, a tan loh hmel ka ti a ni lo. Tang ru viau thiam a erawh chu a lan dan, a rawn lan chhuah dan a kha a hah loh hmel, a a tan loh hmel, hahdam deuh khan a rawn zai thei ka ti. Chulai chu a lo thlir tu tan pawh khan hei tang tung khan kan lo en lo a ni, kan lo thlir lo a ni. Chulai chu a ropui ka tih lai a ni, kan sawi chhuak ve a ni chu lawkin a. Chuvang chuan zanin a i zai kha sawi vak ngaihna a awm lo a, a ngaihnawm a. I keimah ah chuan haw la mu lum mai mai la, next round a mi tur naktuk vel atangin zir la tih vel ang kha ka ngaihdan niin ka hria a. Chu chu. Ahh ngati nge first round ah han khatiang bun tum a i rawn zai tih te kha han hauh let leh te hi chak awm zawk a ni. Chuvang chuan ngaihnawm taka ngaihnawm taka zai thei tur voice i nei a, amaherawh chu nia kan over deuh hret na a, midang an rawn zai dawn a, midang zai a zirin i per ve leh nelh thei tho a, a hriat chuang miah lo a, mahse i zai a ngaihnawm e. Ka lawm lutuk e. A nuam dawn ve Ramlalvuani chu a hawng a, next round a mi tur A inbuatsaih thei dawn a nih chu. Engpawh ni sela, a zai tha kan ti em? Relvuan hi Mizo Idol atan a hual te pawn lo tam tawh ka tih kha. Youth Icon lai tang tawh khan a che sual zeuh a, a tlak phah nih te pawh khan a lang a. Tunah Mizo Idol a rawn return leh a ti hian a che sual lo nih chuanin round sang tak thleng thei turah kei chuan ka dah a ni. Maw eng eng hmuh dan te lo sawi ve ula. Kan duh tawk phawt ang. A dang pawh kan ti chho zel turah ngai ang aw.